Kaya hi dai tran motor than hi room liana YouTube channel thirtu zongjong te in zawain che bai vek ule vuni September ni somni kum sang ni le somni pani thole ni ani e ole tuna hianin durtlang leitan branch weme secretary puwal puya kan be me kan e ole ama sem puwal puya hun thatak milo siam sak lau maya kalom hle mai chi bai le chu bai ole kalom me puwal pui ni e hi kan siat tlan deuh thup ani a voin lama khatilai durtlang khama khanin lir thei che sualna rap thak le pui tak mai kha thleng lau maya khonga in kha ka dar eng zat vel pu taka che sualna kha thingi ani tin a mizoram hun la jok tan lo hriat chian thiam nan a khoi lai tak vel khange che sualna thlenna mun ti te kha min han sil thengem le a hun tak khi kan ka call record atang ke nia kan pakla hisapin som pati le minute som pati nulam fet ni karing o chuan a chet sual na lai hi tingi kan senga tun mat chol book waiting shed om na thin o khami thlang koi tuna zun in an siam na ti maya landmark vak om theilo khuti lai vela o khami thlang koi leitan atanga chuk thlaka a koi ul han in ul chuak le che lai vel khu ni o ka the sualem ka thelo puwal pui khala ka fencing vel kha le footpath vel kha om chho khang ka the dewa a om vek o o chu chu fencing ma asut chimti na me o railing footpath hi chu a zo a motor khana zo chho nge mun hei a me them lu tuk lawa ma no chu railing ei pipe an phumang chi phum te mela an wang chi kha o khatiang te kha chu hi a su tha amo mm fencing te po kha thade wo om khania mm got wire mesh ang chi kha o khatiang te po kha ya eng a su chia an di do me o anni chuan aron plana kha force kha anna hle tinan ni don chu tro an na hle a hutu te kan hu ve lo hutu te khanin atlan saklu tuk lo an ti ve le loi box se o hati lai kha an mu lo chuanin sei thiam dana har ang reng viu me o anni chu ti chuanin khami accident tok ta kha i kalokhiat dan khanin mi pakhat chaw chuang ni in kan hre dewa kha kha tlema chiang dewa min soi sak ba ka a hming le veng khuat hi soilam te arem chang mo pakhat bak kha chu arin om lo wa mm nei chuan ming hilorin tluanga ma puya nei dur tlang kon mm veng om sonia mo o a kon veng o ani meng chu mol veng va thlen ma kheta son o ama hi kumeng za vel bor nge ne in han sia som thum pathum ti khan ei pos zangai ka chiara o kha dik tura khan ngai ngota o ala nau pang hle mai a ti e o alan upa faklo o ti chuan ni e kha khotlang te tin mi pui ten in hriat khan bran chuai me te po in che ngal chak chak main buai hle mai ti te po kan hri a ti chuanin khami atlan lem na kong pui atang hianin ama in zuk mu na hi ametar zong in engzat vel bor nge ni ai han rin deuh sei thiam va har ve a zuk mu tu te zinga ka tel ve si lo mo e ti e mai la mm ni aminol ting pui kha chuk thla ka rem si lo nga a tro rem chi lo o o a oi e mai ka tiang lai kha chu khat klema a thiam de hlek kho kha an suk thla a le mm in fit de ho kha mm ti mayang o a ani motor omna
chak chu ni e ka oh hriat oh ve china oh ne kan lo hriat report kan thian ten ram pek jeu jeu a pawh khanin lir thei hmuh nu pawh khan a mihringa kha tle minin han hmu har deuh hlek ni te pawh khan kan hria a i oh khami kha puma puya kha enge inzuk hmuh khanin a ruang te pawh chiang zawkin khawtlang hruai tu te chuanin han bel chen kan dinga enge hmuh a hriawm viau em a hin sawh the viau em le oh a khatilam a ruang condition lampang hi chu soilo soi ừ hleuh ừ mani lem lo na soilo kha fu zawk nga te ka tia ồ ồ thil ei a ole a poi la ve ni e khalai kha chu oh ti chuanin zona tlem ten zo le hram che kan du chu a motor a kha eng motor nge an ni chia tin lot la te ani em tin a ruang motor a kha lom tlak ang ten a om nge a chene viau zok le o an tam deuh tu a zo na kha oh sml an tih mai ang chi isuzu ồ i mi mini truck ang hi ania ồ load chu a phut lo lai load la tur kal khan tia ừ engma phut lo ani mele ồ ồ chuan a hmunah khan ka zuk thleng ve chiah lo a ừ le ka tiang a sar hu lai vela a chena saim han tih vel ừ kha i a tul bera ka hriat lo wakan tu vak ma kha ka zawt lo a ồ nakin lamah te chuan a zuk thleng ngei te pawh kan lein zawt turah ngai la ừ adik ve reng mai ni e khating oh lai a zo na lo chip tu tuk a ho han ti do ni la tong mo lo ni lo se thi te nge o thenkhat tana ngai thlak nuam lo thei lo ve thei ta mo ồ ka ồ ti lai kha adik reng mai ti chuanin dar in za vel bor a nge ruang hi i khatilai khotlang in veng leitana khanin in hanin lak chu a fel thei le o dar thum le chan ve bor vel an niang a ừ chu tiangin chin chhiat chat chat ồ kha kan na chang kan hriat lo piah lamah a tul enge boina ne ne te kha lawm ve mo ừ ni e lak chu po kha in zo po ngai lovin a hau tak hle tura kan ngaya kha video te po a in la chho lai kha kan hmu a ti chuanin oh khotlang mi puite ti khanin tangrualin lak chu an ni ta hlau maya a ruang te hlawm an ni a i eng ti khanin an veng lama khanin han la pheita eng ting nge zan in lama hianin an lumen don nge vo in la la khanin than mo lama in thla liam an ni le o an soi them an lumen zanina o o chun nak tu a hian an in vui turah ngai ani o o an ni chu ole ti chuanin zawna pakhat lek han zaw le hram che kan du chu oh hei puma puya kum som thum pathum mi chau mai khan ni a an nau pang khop mai le nga la lai na tom hle maya enge an chung ko din mun nupui nei lai te niam khami an din mun hi veng tak khai ni lo na chungin han hriat han sei the te omem le nupui aneia mm pa hi pahnih a nei ni ka hria o ka festival mai thei bawk a tin an la lian vak lo mm la buchip em chu ni tawh lo na o ani mo chu chu ka hriat dan ani e o an va halai na tom vele o chung kwa en kol tu ber an ni mel box ya an ma ni hi indang to chun ni venga te ro he khatilam chu ka hriat pui pi lo mai o an oh ni chu ole ti chen pakhat che kan bele lak min an se thiam la kha in area an ni deuh berin kan sia khati lai tak kha chu ka festival mai thei kan area chu ni o ta ta khanin li thei che suan an thinga boina ati thei ma sang ang te chuti in a ruangin han lom thei ani a chuti rual chuanin khami alir thei kha khotlang anga ma han la ka lak chhuat tumna ruam manate om thrim thrim nge anei tu lam chana kha kha in han da deuh khotla ngati an lak chho chi po ani chi lo mm kha
thui ve ang renga mo oh ha nia chu entina mo ti huna khotla nga tran ro huna te ro chu kan tlan che hau lo tura ngai la mm kan ti ve thei tok om te ni chuanin ama ro chu hoi tang ro lo i pot cho ko ngan tingot mai la oh ai kham a har sa de uflek mai thei nia adikang ni e khalai ka oh chu a kham te han mit thanan le hian kan motor kan khen te pon pani pathum lai nan chai ron lo chuan a hau tak viu mai kana rin om sim thin in kan oh si a oh eng poni sela van doina puma puyan lo to ka apoi hle maya chuti rualin miso kan ni na lo langa we me roi tu te porang tak mai nan zuang chuka alo mom thin hle maya miso kan ni ang te oh pon ade aboy som le a champuin ha thok tu te tin branch zong zong te polom thu te po kan sei ve te poni ta sela ti chuanin oh khami chiat to in boy pui chung changa puwal puya in kom na hun karon dil cha report chip chia taka han in zo thlip thlepi kan ti te chiam lo atlang pui mi pui na kan an sia ta na tlang lon deuh ne kan ngai hi kan han zo deuh zo zo thin ani a kalom hle maya chuti rual chuan enge puwal pui khatiang khanin in area a chiat to na ten thlenga enge thuan kha na tura han sei ve du sim thin te nei ni he ti nga hianin ui mai kan che lo thei si lo a voin lama te po khanin kha emi kan sub committee disaster management sub committee kan nei ve khanga te po hi kham han oina chi hrui tiang te mo bungwa oh eng mo te hi kan han nei ve atangkai khop maya he ti lama te po hianin i a sarkar lam nge kan nge nga ka hrelowa le ma hanin thuam chak ve de ui chu a chak om thin ang reng khop maya i mani voina po kan example an sei ter hai ti lai hen an chuk le tai la kan tia hrui pakhat chau kha kan nei bok sia i ka tiang vela khanin bung ro thave de uflek khan nei te chu a chak om thin khop mai ti lai kha ani chu oh ani chu ole puwal pe se khatlem kan tin hi lok ngari lo te ni e khosang changa oi me te kan dinga chiat chat than to hian akula tai khotlang nu le pa kan ko lo thei lo ten ni a ta chuanin branch tin mai hian man ro tha le changtlung jok te sum le pai thleng pon an ma mon hei sang em maya sarkar pon avur te poi nga in ka se ve a chu mai ba ka khotlang mi thil phal te po ue mi lama hian luan chua na sa zual te poi tul hle mai ti in kan tui ni ve luam ni ta sela ti chuan in dur tlang le tan branch ue me secretary puwal puya po in lama chiat to chung changa te in kom na hun kan ran dil chia hun thade mai min lo siam saka report tel fai tak min siam sak the wangin i chunga thin lung takin lom thu kan se ni hi po ka lo me ole tun tu matan chuan report siam tura khotlang throi tu te durtlang letan branch oime secretary kan biak na kan da chu thei chu ni tamai sela a thome kan sei fo thin angin tun lai chu kan zoram chunga chiat na atam thar ta thut nge social media achakta ka wangin ramsang sang khosang sanga chiana thlengte report kan hriat tak zung zung wang hian chiat na hi kan hre tam ta jok ti po hriat thiam ar sa hle maya heti mek la hian chiat na ero chu atam viau ti hairual anilo engpo ni ro se chiat na hi atam ta thu te mo tam chuang lo social media awanga kan hre chak tamai mai jok po lo ni ta sela apoi ema kan zoram chunga social media chanchin thar khon khom thin ten chiat na ni tin maya min hlui tur an nei hi apoi tak mi mewani heng chiat na le van doina kan ti te hi mi te chunga chau thleng tur alo ni bik okong lo maya engtika nge kan chung ko chunga athen ve anga kan mangai lungdu te chiana rap thak takhian engtik ni ange min lak sakanga min kai thenang ti hi tuman kan soilok thei ani haulova chiana tam tak tong tu te po hian hei hi an du thlan le an hriat lok ani bik haulovang van duina te boina har sana na men lo tak te hi he khovel cham chil tu ani ve miau si a
chung huna chon thamuang taka khovel min man ti thei tu om chhuna oma chu chu tu dang ma anilawa le a hian thamuana fam kim min pe thei tu engma om bok hek lo thamuana fam kim min pe thei tu chu van pathian chau thisena min kan tu chau hi ani ti kan riat atu le a chiana van duana te hi du lovin eng ang point bank per thin bok maila thina nun rong takhen kan run chung al hun le kan ben per thelo hun hi ala thlenge nge dona thina kut votina kan ban achel hun hi ala nge don limna run kan ti nge po tra na runa achan le mithi in khwar in ti a ko hun hi ala thleng theu don ti hi kan riat atul le chuwang chon kan dam chung ni te hi chiar dan kan zira tula film khur taka chiar kan zir atul tak mewani hedam chung ni chiar dan thaber maile lu ber chu nuna isu krista ne hi ni a lalle chandam tuwa poma ni tina arong bol tura ke pen chu hi anitani lalpa rong bol du lo ram le nam chu an la boral don sia ti ang deuh lekin lalpa rong bol du lo eng ang mi po miro pui po ni se miro pui ber po lo ni tate reng se ala boral don sia lo bet ang maya a thukin an la om don sia lalpa ma khup tin reng kan thing thit huna chuan lali suwa kan lama atangem chu chu kan in zo forward tula kan dam chung nia kan thil ti ang zelin kan lom man chu mutur kan ni a rorel saktur kan ni ti hi i refo teng ukhai kan dam chung ni a te hian film khur viau maila lung ena chiana te hi kan film khur nei na adan theilo hun awm don chuwang chuam chandam tu isu krista nei chunga dam chung ni te film khur taka kala zo dem hi a lu bera a thaber ti hi room lian youtube channel thir tu le ngai thatu jong ten i he thar mol teng u ti in tun tu ma hian amle du tho taken kan in cha ve lom nita sela a thome ole room lian youtube channel hi du sak takin in lo thira in lo ngai thafan fan thina kan lom tak zet ani nangnin min thir saka min en sak wang hian kan channel alakal ve ramani a thir tu om lo ula channel hi ran reng thei kalpui reng thei ani lo ti hi kan hre chiang em chuwang chuan in laka lom thu se sen rual lo kan ba ti kan in ria a kan lom thu se na hi lom takami lo pom sak mai turin thinlung taken kan ngen tak me meu cheu ani e lalpa pathian in zawa in malsom theu cheu ro se